Awle hei vawiin kan hlen kut pualin thuchah tawi rawn sawi ka duh a umm zingah khan kha eng nge ni mihring hming te lamin eng eng emaw ni thu ka rawn sawi a khang ka thusawi velah kha chuanin eng nge ihh. Mihringte kan nih chhungin kan famkim loh zia a lan bakah Pathian dan leh thupek te kan la zawm famkim loh avanga mualphona kan chunga lo thleng thei te kha kan sawi a ni a. Ah chuan hei vawinia hanin Bible chang hi rawn chhiar dawn ta ila chhiar tur a tam ka ti em em mai a, Exodus bung 12 te pawh hi ih kalhlen kut chungchang kha a ni ta a. Tikas bung 23 chang li tanga chang riat te kha a ni ta a, number bung kua chang khat atanga 14 te kan ziak chhuak ve. Deuteronomy bung 16 chang khat atanga chang riat te, Joshua bung nga chang sawm atanga chang 12 te, chuan Lalte pahnihna bung 23 chang 21 atanga hnih thum te, Chronicle pahnihna bung 30 atanga thum nga te, chuan Ezra bung ruk chang 19. atanga 22 te, Mathaia bung 26 te, Marka bung 14 te, Luka bung 22 te, Johana bung khat chang 29 tih ang chi te leh bung 19 chang 14 tih te chuan Korin thawn khatna bung nga atanga chang sarih khang zawng zawng kha Kalhlen kut inziahna a nih chu. Chuan vawiin hi Kalhlen kut hi ih eng nge kan Lal Messiah pawh khan a zirtirte nen an lo hmang a ni tih kha kan hriat a chang a. Chuanin ah amaherawh chunga tinge vawiin ah hianin Zoram pum angah te pawh hian Bible ring si ih Isua ring inti si Kristian te hei Bible neitu inti si a Kalhlen kut te hi kan lo hman loh mai aw tih te hi ngaihtuahna han a kal thui ve lutuk a. Eh hetiang ang history te chanchin te kan han. Chhui dawn kan han sawi dawn chuanin aah inhnial theihna tur leh sawi tur tam tak awm thei a ni a. Marawh chu vawiin kal hlen kut hi a nihna ang takin hmang thei lo mai ila. Aah a chhan chu ih keini serh tan loh mi ti mai ang aah tisa serh la tan lo te tan chuanin a va hman em em pawh hi a rem lohna chen a awm thei a. Bible bung thenkhat laiah chuan khawi leng nge ka hre ta mai lo a. Ah kal hlen ruai chaw te pawh kal eng nge serh tan loh mi tan chuan kil ve loh tur tih te kha a lo ni ta a. Chuvang chuan Zoramah hian Israelna pawm theuh theuh zingah pawh hemi kawng hi kan la zawh lo ve em em a. Chuvang chuanin ah a nihna ang takin kan lo hmang lo a, kan lo serh thei lo a nih pawhin ah indem lam ai chuanin ah a famkim lohin kan hria a. A famkim loin kan hril tih ah khan duh tawk ta mai ila. Chu lam ai mah chuan ka thinlungah Pathian hmangaihna hi rawn lang nasa em em a. Hei rawn sawi lan ka chak a nih chu hmani ah chuanin ka fapa nen kan han titi a, ka fapa hi ka titi pui nasa thei khawp mai a Pathian thu angah te thil dang hrim hrim ah te vawikhat family chhungkaw chungchanga ah min titi puina kei pawn ka rawn sawi chhuah hial tak kha khang te kha keimah hianin ah a tha hi ka ti a, explain thiam ka ti a. A sawi fiah thiam hi ka ti em em a, chhungkua te pawh hi kha i kan han sawi danah nupui pasal kan innei a, fate kan nei a leh maute makpa te tu leh fate nena han awm khawmna ang kha chhungkua family kan ti mai ta a, amaherawh chu tak taka chhungkua ka chhungkua kan han tih theih a chhungkua ka ni em ka chhungkua a ni em tih theihna turah khan hmangaihna a rawn sawi lan kha. A ropui ka ti a, kan chenpui te ah pawh hianin a chhungkua ka ni em, ka chhungkua a ni em tih kha han in zawh dawn chuanin sawifiah thiam dan ber leh tha berah chuanin ih an thih aia kan thih ngamna kan ei ai kan pek ngam a te hi kan tan chuan kan chhungkua an ni tihna a nih chu, an tan pawh an chhungkua kan ni tihna a nih chu. Cheng ho ringawt ila awm ho ringawt ila in hmangaihna te awm si lova. Induhsakna te awm chuang si lo a nih chuan a tan a chhungkua ka ni lo va, ka tan ka chhungkua a ni lo ve thei a ni tih kha a hma pawn ka rawn sawi tawh kha. Chutiang ang deuh chiah chuanin hei tunah pawh hianin hmangaihna tih hi a lo ril em em mai a, mahnia chu kan ti ti a ka fapa nen Pathian hi ih danglam ngai lo kan ti thin a, marawh chu ih Bible atang kan en hian a danglamna hi tam tak hmuh tur a awm a, hnial thei tan leh a hrethiam thei lo tan chuanin Ahh hei kal hlen kut pualin a kal hlen kut a hrim hrim chu rawn sawi ta lo ila ka sawi tawh ang khan serhtan mite kan la ni lo a hei ti mai ang a ram thianghlim a awm te Judaism kan unau te chuanin an lo hmang a nih pawn ah an hmang tur reng a ni a keini pawh hmang tur te pawh kan nih rualin ah ah ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna te ka pu tawh si a kan ti thei lo a nih chu kan taksa kan pu lo a nih chu thlarau lamah chiah ih lang lo kha a nih si vangin he a kha kha chu eh. Kalhlen kut sermon mah ni sela a dang rawn sawi lan ka duh a nih chu Pathian hmangaihna rawn sawi lan ka duh a ni. Ih chu chu hei Pathian hi ah tawp chin nei lo a a hmangaihna Pathian hmangaihna eng maina tehkhin theih loh ah mihring hmangaihna nu leh fa inkara hmangaihna puina a tehkhin phak loh Pathian hmangaihna hi rawn sawi lan ka duh ve a nih chu ka thiam angin chu chu engatinge kan tih chuanin ah hei ih Mosia pawhin ah. Enge Israel miten a an tawrh a, Lalpan khawnge kan ti hlum vek mai tih ang a ti pawh a, e khei ih chutiang khatiang chuan Aigupta miten a hruai chhuak zet a, ah a enkawl thei lo an ti che nga sin, chu ai chuan vana ka hming ziak hi thai bo mai rawh an ti a, Lalpa an sut tir leh ang chi te, tin ah Zona pawh Ninevi khua kang rel tura a au tir te te a. Marawh chu an ni ho lah khan an lo sim ta si a, sai puan sinin an sual te an lo sim takah Lalpan hremna a pe leh lo va, khata Zona pawh kha lungawi lo viau a nih kha, khatiang khan Lalpa hi in lam let leh thin, a thutiam a rinawm lo anga a lan dawn ang lai khan mahse chutiang ni lovin a hmangaihna ngah zia kha khatah ngei mai pawh khan a rawn lang a, Zona kha an hmuh fiah tir a, ih um um thing tak khami a zamna. Ringawt mai an han thi pawh a ui a ui lai khan engkim kha ruat lawk anga lo thleng khan Lalpan heng mai mai pawh i lungawi lo a nih chuanin khuti laia Ninevi khaw chhunga nunau pui sawi lo te khang teh ang te tam tak boral tur kha i kei pawn ka rem ti lo a nih an tih ang khan vawiin hian Pathian hmangaihna ropui lutuk mai hi i a nihna takah chuanin ka tia Bible hi chik leh zuala kan chhiar a kan zir chuanin ah Lalpan a mi Israel fate engvang nge Israel te a mi ni tura a thlan kan tih te kha ang kha ih hnam zawng zawng zinga hnam chungnung ber leh hnam thianghlim ah a tana hnam bik tak meuh koh chhuah an nih theihna tur atana ah Israel fate tana dan leh thupek a zam hi a lo ropui zia te Mihring te tana malsawmna hlir, hriselna hlir a lo nih zia te hi vawiin hian ngaihnawm ka ti a, ka hei ih mahni tawk te te ah vawiin chu khatianga mi zinga va inkhawm a va kal te, chhungkua a va serh bung bung te kan neih loh takah chuan hei chhungkua te chu awm thap mah sela awm hmunah thawi te in Pathian thu te sharing te ka ka channel lo ngaithla tu te zingah Eng nge a bik takin thuchah tawi ang te Pathian hmangaihna ropui zia te kha han sawi lan ve ka chak em em a, kan han sawi chhuak a nih chu. Chuanin kan Pathian hi Pathian chu hmangaihna a ni kan tia, ih hei hmangaihna chungchang te pawh Pathian thu Bible a kan hmuh ang hian chuan hmangaihna chuan a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, fel lohna a lawm lo a. Ah, thu dik erawh a lawmpui thin, engkim a ring a, engkim a tuar hram hram a, engkim a tuar chhuak thin. Hei hmangaihna a rawn sawi te kha a ril em em mai nih chu, mihring kan inhmangaihna hi chuanin a mak a mak hianin dawhtheihna te kan thlachham thin a, ih ih tin ih eng nge kan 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 inhmangaihna, mihring hmangaihna leh Pathian hmangaihna a lo danglam zia hi vawinia hianin ah zirthiam tan leh hrethiam duh tan chuanin a hmuh theih em em a ni tih te kha ka sawi duh a. Engtin nge hemi kawngah hianin vawiin hian Pathian chu hmangaihna a nih zia, Pathianin a kan chunga a hmangaihna a dawh theihna ih a lantir zia hi ih a rawn sawi fiah thiam dan hi eng nge a awm lo zawk a nih chu a ril lutuk a sawi fiah thiam ngaihna a awm lo zawk a nih chu. Chuvang chuanin a mi a ko te tan chuan an thatna turin kawng engkimin a thawhsak thin han tih te pawh hi tha lo tur a maw kan tih lai hianin ah eng nge kan tana tha tur te hi a lo ni zawk daih thin a ni tih teng te pawh kha ah sawi lan ka chak a, hei ka sawi chhuah chhuah chhuak fiah thiam lo a nih chu tukin zingah thu tawi te ka rawn tih rik kha in hria ang a khatah khan mihring hming chi hrang hrang te kan han sawi a ih a chhe zawnga han sawi dawn chuan hming te pawh han sawi chhuah chak deuh deuh ka nei ve tho a, a chhan chu umm mimal han inbeihna ti langsar lutuk mai thin ang te umm. Kan ram hmangaih vang ni lem lo va, Pathian thu Pathian hmangaih vang ni lem lo va, ih thil khatiah ang mahni lansar duh vanga ah eng nge chhia leh tha pawh dawn lo khawsa hi kan tam em em mai a nih chu. Chutah chuanin eng nge ih kei chu ka rilru rawn lang em em tuna pawh ka rawn sawi chhuah duh Pathian hmangaihna ka rawn sawi chhuhna chhuah duhna chhan tak hi ih kan Pathian thu hian ti hian a lo ti tlat mai nih chu Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni a thupek te kan zawm hi tih kha hei hi lai hi ril hi ka ti leh ta lutuk mai nih chu a chhan chu eng nge tunah hian Pathian thu kan zawmna chhan eng ati nge kalhlen kut te pawh kan rilru a awm a chhang chaw chhang dawi dim telh loh kut ni sarih chhung han hman chakna te umm Pathian dan leh thupek a han han awm chak ngawih ngawihna te kan neihna chhan le. Kha kha eng nge chhan le kan tih chuanin Pathian kan hmangaih vang a nih chu. Pathian kan hmangaihna chu hei hi ni thupek te kan zawm hi tih kha a ni tlat. Tin, Sabbath ni an lo nia, Friday ah ni an tla a, ni thlak atanga Sabbath serh chakna kan han nei te, thinlungah chawlh ni a ni tih hriatna te, Pathian hnena tawngtai duhna te, Pathian nena kan inhnaih riau a han inhriatna ang te kha Pathian kan hmangaihna vang a lo ni takzet a ni tih kha tun hunah hian ka sawi duh a. Ih Pathian, kan Pathian hi hmangaih Pathian a ni a ni. Chuvang chuanin ih amah kan hmangaih let theihna tur atana hetiang anga a thupek kan zawm te, ih Bible in a ti suh a tih te kan tih loh te, ti rawh a tih te kan tih mai kha Pathian hmangaihna a lo ni em em a nih chu Pathian kan va hmangaihna. Vawinia hianin ih hei midang te pawn thusawi te pawn lo sawi tel thin a ah tian ih thiam ang angin sakhaw dang chanchin te pawh ih ang nge tih mai ang kan han hre chho ve thin a mi ina kan in command dan kan in eng emaw dan angah te pawh hian hmangaihna atanga tih leh hlauhna leh ih khatiang ang te kha chu a dang daih mai nih chu. Sakhaw thenkhat ang te pawh hi eng nge an sakhuan Pathian te an hmangaihna avangin an dan te an zawm nge ni a, an inhlauhthlawn nge tih pawh hi kan hrethiam lo. Keini phei chuan sakhaw dang chanchin kan va ngaihven lutuk lo a, kan thiam ang a, kan hriat chhun te a nih loh chuan. Mahse kan Pathian erawh hi chu a mak a, Pathian hi kan hmangaih a ni. Ih keini Zofate pawhin Pathian hi ka hmangaih ka duh kan tia Lalpa i hmangaih em ti ta se ka hmangaih lo tih chu kan awm miah lo ang. Amaherawh chu heta kan hriat fiah ngai em em chu Pathian chu hmangaihna a ni. Chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni a thupek te kan zawm hi tih hi kan hriat a ngai a nih chu. Pathian ka hmangaih ti ti mai ila a thupek te kan zawm chuan si loh chuanin awmzia a awm dawn lo a nih chu maw. Pathian ka hmangaih ti a, a thupek te zawm si lo chu tih ang te kha a nih leh chu maw. Chuvang chuanin hei nupui pasal inneih kawngah te, nula tlangval kawngah te pawn kan inhmangaih a nih chuan an thu an thu kan awi ang. Hmangaihna atangin an thu awih duhna te, anmahni tih lawm duhna te kha kan nei dawn a nih chu. Chumi nih loh chuanin Pathian kan hmangaih ti si a, a thupek te kan zawm duh loh chuan engtin nge Pathian chu a lawm thei ang keimahni ah maw? Lalpa kha keimahni ah a lawm kha a ngai tlat bawk sia nih chu. Chuvang chuan hei veinia ka rawn sermon leh zai duh a khawr thlak ka tia hna ka thawk duh bik lo a kan hlen kut te ania engmah ti loin awm tur a ni tih te kha Bible kan chhiar a hei Bible inziahna tam tak kan hlen kut inziahna tam tak kha ka chhiar a lunglen thlak ka ti em em a nakinah Lalpan A rem a ti nih chuan a dan leh thupek te kan zawm famkim zel hunah chuanin kan hlen kut te pawh kan la serh dial dial ang a, Sabbath ni mai bakah pawh Sabbath Sabbath ni tak ngial pawh hi chawlhni pawh hi kan la serh tha hlei thei lo a nih laia kan hlen kut te phei chu a nihna ang taka han serh kha a har dan tur chu ka ngaihtuah a, thinlung erawh chuan a nghak hlel a, nuam a ti a, beisei a, Pathian kan hmangaih lantirna a ni a, vawinia Zoram hmun hrang hranga kal hlen kut hmangtute, serhtute thiam ang ang a, Lalpa zanriah sak ramen Lalpan ih hei hi tih keimah min hriat reng nan ti thin ro a tih te, lo ti thin te, lo ti mek te in zavaiin chibai ka buk che u a, Lalpan malsawm vek che u sela keini te pawh Lalpan hun a tih takah ih Lalpan chhungkaw kimin kan la serh ve theih ngei pawh ka ring a, chutiang tur pawh chuanin eng nge damna tha te, hrisel tha te Lalpan min pe sela eng nge ih hming hmerin in hre vek lo mai la, hmun hrang hranga awm te, tlang hrang hranga awm te, Aizawl hmuna awm emaw thingtlang hmuna awm, khawi hmuna awm te pawh ni sela ah in tawngtai sak ang u, i tawngtai mawlh mawlh zel ang u, engkimah kan lal Messiah in engkimah lawmthu hril tel zelin In duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zel rawh se tih kha chuvang chuan tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin a tih ang khanin kan kan intawngtai sak mawlh mawlh zel dawn nia tih kha ka rawn sawi duh a ni. Hei thuchah tawi te kha ka sawi ven chu Pathian chu hmangaihna a ni kan tih kha chuvang chuan Pathian kan hmangaihna chu hi thupek te kan zawm hi vawinia Pathian kan hmangaih a a thupek te kan zawm duh a kan la zawm famkim thei lo amaherawh chu Hmangaihna a nih miau vangin Pathian chuan hmangaihna tawp loin min la enkawl a ni tih erawh hi chu kan hriat theuh theuh awm e. Khati zawng kha ni mai teh se, ka tui vawiin chu ka rawn luang liam ve a, ka thusawi te engpawh chu lo ni sela tikhan kha zawng kha ni teh se ka fapa in bual.